unaw phubalak na ziak tu tlantei namte bunga na piro chingi chuan atonu chu adang don lo ti a hriat chuan a hmai chu a han hui poka ani chuan phim kur hle ula keini lam chu ngai tu kan ngai lowang ati choi tarai mai zampui chuan anu puan thul khung zingami aral be na in beltur arem hriat na manga siam chop chu ala chuak te a apa rong chu en wang pa chuan kapi kapa rong hi kan phum phot don lovem ni tin han zot le no a pi chuan phum do ne inu rong po a ang kan la ka ngayang iule ipathanga khan inu rong chu waklom sela keini chu heta ilo omri phot mai teang a han ti chuan zampui point to oi tak chuan api thu chu azom ve tamaya au te kal chuan hu chuan athom no siam chop chu a imbel tran ta asam chu fel fai takin a han phiar fel thlapa anu puan thul khung alai ver kok chu hanin bel ta aban rol chuan tur chu han ti onga abak zong chu lain achil phui feka vaisa hrui phiar chuan kong shen han siama a kong fek ra ta chuan apon hak chu pot khomin apon lai tan chu a thlep le amal pui ve in kara chuan lazep chhovin a kong zona chuan a suina siam le ta ti chuan apon phel le lam chu phelte lein a khupachin noilam zong tuam nan amang le ta a fei ba ta na turin vaisa hrui phiar pok chu a konga han vet le a tal phang bom tur chu a pi pon pakha chu a phelte nuin tung i te chuan a thui pum le ta a na tur chu vaisa hrui phiar pok chuan a mor lam chu ol sam taka thal phang po do thei turin a siam le ta a akta ap mai a pi chuan atunu che dan le in thuam dan a han mu chuan a thlok that dan chu makhi at em mai tleirol te main chuti taka rem a hремai chu lusei mei chiate in thuam na anglo taka in thuam na asiam chuak te hlei chuan amak tina chu ati zual viau nge ni chuti lai chuan chal thang le pasal tha za thanga chu zampui te pi tu lo tam na hmuna chuan lo let lein chal thanga chuan anu chu apu anu pa te chungin mo andom lo mai I phum thuai te ang an tin an lo phum to thu chu api han thrilta ti chuan pok to la chuan thlan an laya lal ro sema chu an phum ve ta chuti lai chuan khochung lama ve thung chuan lalin siam that na tokin tlangwal la ang te chu an lo cha sung mai boka chal thang te unaw le api le pasal tha jak thanga ten khwa an ron lut an mu chuan makti mel takhian an lo thlir thap mai zampui in thuam dan mo mai chuan mi makti a hloa a fei pai te le a thal ak ap mai te chuan makti a hlo zol hle mai mel thatak phena thin rim na le tumruna in pol noi mai chu tu man an mu mai haulo mol kilu pa pakhat chuan thanlena chuan zampui nang meu in hol sok dor ani mo min vati thang tlom ve mole nang lo hi phoba la tura kal suak thei mi pa anum ngang lovem ni alo tiluta ma se chal thanga chuan kapo ngai to su he hi chu kan mo phurna nia kan ti nge angai ni ti nalo sang thoya puthuam de na chuan ani mo phurna ani bik leinem in to na zo sai hian kan mo tam tak omasin ma se in du dan ni tlat chuan le ti in rong tam tak chin fel tur an la nei fangin sulam chu ngai ven rana thazo kha ti ria in lal ro sema chu abi taka thlan an lai saka chuan an zalta chal thanga te unaw chuan ngopui ril lam chu panin mel matelaka phoba la torin an thiam thil te chu thatoka an hriat lo wang chuan le tunge rang soka tunge ral thuam mang thiam jok tin el turin ngo hi panania thingkung lonte thinga tanga thingdanga pakai te chung angjong song chu anin zir thiam feka ngai ni bon lung kho chuan noi korte an juk thlen chuan anin sil thlandai te a kalle tuma anin po chai mek lai chuan min thlim thei bi khau lawang phuba chu kan la ho nge turani an nunglama tang chuan an ron tit tamaya
chalthanga te unau chu hoirol thotin an hnunga chuan chalthanga komber thian te pahni minglian le sang loya an lo ding reng mai chalthanga chuan he thila hian kan hnuk lut ve thelo cheuni thian te u men che thiam sham ro utin let le tur chuan a han nor ngel maya ma se sang loi le minglian chuan min hnuk lut don leinem kanin tatu zok ani hi min nar phet chu tum lo mai ro kan ti tura hian kan siang toka kan nun pumpui hi kan khwale tuitatan kan hlan ve to don ani mai khaile nun chan chu han zitana umyang ti pa chuan chalthanga chu kalpelin ma han hroi zui sata chalthanga ti ngai na relo tuk chuan azui ve tarngot mai zampui chuan thinglon kanin ti siak na saberang chu a han ti chuan sang loe chuan chu min choti na em ni alo ti thuaya ama thingding ma thazet pan chuan zampui chu tlan pheya alon khai ta zot sot mai akak puya chuan thuwangin khaile ka ut u ronlon vera ule a han ti chuan sang loe chu rang set chuan thinga chuan alon zai zaya a chan ve a thlen chuan om pil nianin atol thale shut shut mai zampui chuan kachak ta phot maya ominglian nang ve thung a han ti chuan mong chang hu hian thinga chuan alon chho ve ta sang loe ai po chuan thinglona kher chuan ala lo cham le zolani zampui chu alon nui ar ara chalthang ero chu olsom fe hian alon kai zung sung thung mai chumini chu nileng mai chuan thinglon zirin hun an manga atu khwalo war chuan angai te pokin anin zui koile ta dia mai amania an chetlatna thinglon pok chu zir le in melma ton thu thila thinglon kaidan anan zir set chu an taksa te su asil them thumaya an sil onglo chau chu ani ber mai chutiang chuan kar khat set thinglon an jeng nu chuan an du thu samin melma ton thu thila mang tangkai thei turin anin peita at maile thalka anan zir le set chu minglianan a han kapa avoi khatna chuan andul nuk maya chalthanga chuan vundan le thalpang melbel dan chu a han thil chuan klem chuan ma ason le ta set mai aka dan ngor ngor chu thiam ma se tlan chung le chopchil taka man mo thila ka dan te thalfang ka mai thei tura kota melbel dan te thleng chuan azir tir zela tumrudan ena inzir ani boka ma an son chakhle mai ni tin nun chanzir ani wange lang thein an taksa chu in phut chak em a tharui a in siam chak em mai boka ni engemaw zat an zir nu chuan sakale nu chui thangkam dan thlengin an zir le veka tin mel ma nu chui te antana thilpoi mo zong song an zir thiam nu chuan avoi khat na tan sachangaram su an tum ve ta minglian le sang loi po ama ang chuan an tuan amuang to bi khau lo mai sachang tura kale tilo chuan an ma changel hungte chu an khotlang zot zot mai an chem hriam clever war tak mai te chuan an chok mok mai thina an tha aza in melma ton palpo hlom zok tak ani chalthanga hian apa le apu chongwanga kha ang em maya aro khawin apian a tha a mel a thatel em mai boka aram noya taltam ti taka asala chu anal boka ain soi zoina saboka akumpu lovin apumruwa aliana ni suminia anram chuak chu thom dim na chang shehek lole sate na fashan po an mulo shimani ni khachuram noilam bok chu pan le in an waka an khothenom mun moi khoram ria an lut talol maya chalthanga chuan thiante u ngoi luk te u kan khoram ri kan pel tatlat mai ilet watiang u mi poi kan soi hlawanga ti in let arota let tuma anan her che chu an nunglama tang chuan engamoni hi aron tlanta bon maile in siam rem fatin thing phena chuan an loading thap maya an thal le feita chu la chuakin kap mai thaitur chuan an lo in ring thap mai aron lang theita sanghal lian set mai chu an lampan chuan aron lim phei chuni in aka nuam tok vel ron thlen chuan an lo sai tamol mol maya chu ngal changlian set chuan ataksa thalmu bur fur chu zota hlek lo le
ngek roi chung chuan a on ta roi maya chutia sanghal atluk ta ka chuan en fia tur chuan sanghal tluk na lama chuan an tlan phei thuaya chulai ram chu sahnu tam hle mai tumpang lui tak te po mu tur a om nuk maya sang loi chuan khai o saliam mi hliam to ni hi ti hian lo nga kila lo ven sak phot maya u mi saliam chu hi kapa hian adu ngai lova ti hian sapui laka kan lo ven sak donia ti in a han rota ngal chang hliam tu te an ron thlen ma chuan an thiam thil te chu in ti siakin an lo in fiama a omna lai ron chhun eng tu ni in aliam thleng chuan an ngak thap mai chalthanga chuan kan tlai mai don sanghal hi chhol chin ila I ho mai tiang u tin an ron mut thovin karinga ati lai tak chuan an chakatang chuan tongri nak thom an hre thei ta an ron nai zela som ro lai mai ani a chalthanga te han mu chuan an zinga pakhat chuan e khai naute u hei ngal chang hliam kan uma in long pumial lo mo ti in a han zot ngal tong maya chalthanga chuan mute reng mai hei kan lo kap lum mut maya kan ka hlum nuwa mi hliam nu ni ti kan hrele sia khoidang lam lovin kan lo ngak top mai cheu ni hi tin a lo chang pata chu pasal tha chuan e khai in fel hle mai in lo ka hlum to si chuan asa hi kan chan tlang mai donia khoilam pasal tha nge ni renga hei me chiat in suai ni mo han ti zung sunga minglena chuan kapu no pang mai kan lania pasal tha po kan ni lo ke ni chu bon nong khomi le sa kan nia sather lo zonga wak mai kan nia kan lo kal thui deuh hlek alom le in sala chu kan tilum ve ngot maya kan chin hriat lo to ka wangin min ngai dam don nia a han ti chuan chung pasal tha rol te chuan laho bik lo ve in chunga kan lom zia en tin nan kan chan hawang chu a han ti nak naka zampui chuan kapu kan hon na tur alal halu to ka kan kal to zok nge kapi min hauna sa theilu to ka alu ti ve thuaya lom thu te in hrilen anin ho santaria an kal nu chuan chal thanga te sol nu chuan ati phok le mai sanghal an ka an hliam te chu an en ngun dewa thalka an thiam dan tur mol mai chu an ngai to na lo tu ne ta chung pasal tha te chuan khang no pang pali te kha an te mai lo ti chu an su nu tang chuan tu manan hailo changela thalmo bur fer pura tang chuan nun chanan zirti hairwal anilo lalro sema khan fa pa anei rengam ni ti chu anin zot non seka aro sema fa pa nge chu ni kha a mela khan ro sema chi ani ti tok anom boka chung an thil ton te chu lal hril lo tur chuan anin cha thlap mai sal thanga te chu nitin awa wak peina fam chuan engamo an tong nol fo mai nikhat chu an pali bok chuan in ti siak le turin ram noi pok chuan an kal le a tun tum chu an kal ngai lo na ram bon lung ram chu fan chu an tumania an kal lo na chu atam fak to lo ome kong tum lui to tak le nimin abo lek luk to chu zo in thlan tlapung chuan an kal ngau maya an zo mel mol le molin karan lu don che chuan minglina chu ading chot mai anung berakal sang lue chuan minga eng thil nge nia iwading lai em ve chal thanga tu khomin ei thir don alom atilung lunga sang lue chu ding khong reng rengot mai ache lo ading khur dar tara zampui chu arak talut mai saphai ni so minglina hi ai kai ni hi ka u eng tia ti tur nge ati talut mai chu vele sang lue le chal thanga chuan minglina le zampui chu le khalin saphai omnalama chuan an tlan phei ta thoi maya saphai chu achatrol thuala alian kher mai sang lue chuan thian pa eng man ruang e mangila thang tin han zota chal thanga chuan fei mangila a thang a amei hem pha ka omlo sham tur ti pa chuan saphai chatrol thual chu a nai hret a sang lue chuan chaklamatang chuan ave phei ve thunga chungmi pani alampana local mek te chu alo en ko mai a khoi zok nge ka dolang ti ni om tak chuan alu chu a thleton chen mai boka konga ding zok chu
atana ol samzoka angai ni ge yang alu chu adin ta ur maya in ring tak chuan chal thanga chuan along hak ran thunga aka zaw set maya ang ho chunga chal thanga lam ngong afan lai tak chuan sang loe chu azwang hal soka chuti pa chuan angonga chuan fe chu achun lut ngal sok boka saphai na tur in let vel chuan sang loe chu kong thlang lama anol tel ta dai mai chu vele chal thang le mingdian chu kong thlanga chuan an zwang thlaweng ngal thoi mai saphai na tur chu alet but maya an chem chu phorin arem lai chuan an sat sok mai boka ma se saphai li nang rek tak sa nan chuan an chem pui chu abei tham deuh nge ni an sat thuk vak hlei thei tlat lo mai ma se chal thanga chuan aru atliak nual thawang sat mol ro ti na thian te chu a fui sau sawa saphai la chu atal wing vial na sale mai bok si sang loi chu thelo hian a tho chuak tuya awa 100 kher em vele ti pa chuan a hanjimal trala a thian te boizia a mu chuan a chem chu phorin a thian te pui tur chuan a nai thlave ta vat mai ma se chal thanga chuan ana tur sapatal vel mai to ni in ka hria ikal san ta yang u ho da yang atlai tu em mai atita ka chuan saphai talbon pon chu thir vungin anin her san ta dai maya lafe an thlen po chuan saphain thing awok re thot thom chu an la repak tho mai thing zar chele loi thin te chu an thlir renga ari pak lawa chuan thom po are zive tamaya khua atlai to em awang chuan in lampanin an hota wang fang mai khua athimhlim chuan chal thang te ho chuan khua an luta in chung an han lu chu api chuan aren lok ang nge chuan mang ang le thlaphang reng hian min siama ho hun te hi hrewe ta che u voina khoilam nge in kal reng tia han zo chuan chal thanga chuan puzamana thi kona ti in alo chang thuaya api thinrim lutuk chuan chal thang solai so patling point an palngam hleilem saphai om ti temi soi thom te hi in hrewe lovem ni song ati ange in kal reng ti in a shrok tuara chal thanga chuan saphai chu kan that to lom voin khan kan that to a lom to lo alo ti theu than mai boka api mang ang lutuk chuan karei mo chal thang a hun ma hian ka chan mayang cheti po ka lau len love nitlak main in chung in ron rap man sia to turani in shem ti pa chuan choi chu asiam ta ngong mai chuti lai chuan kan lo lu thengem tia lu dil o ahria chuan piro swing chuan e khai lo lu ro jang khai fa chuan alo ti thuaya thinrim ti hriat me lo chuan a mele chezia chu adang lam hal fek thung kongka a mikhwal mel mu chuan a phok hle maya mikhwal te po chuan lal chung ko chuan an be selo mel an hmuni ti sathiam tak chuan an zinga pakhat chuan helaya min mutu thi in be sei lok lawang ti chu kan hrialom lalnu kenio hi munmoi khwa kania mani mai khan itupateram suakhian kan sanghal liam chu lo tuk zalin arwang chu saten an khoilonan min lo ven saka asa hle kan tumla khan min hnial tlata lom thu soi po in enga mo han soi pui second tua kan local fangani a han ti tapa lalnu ro sing chuan makti mel takhian alo ni tak chumale eng mala hi min sil ngai lova khatu te ve hi zong apu khan chhun khopa atul top khok lo hi chu eng ma an soi ngai lova bengwa lo ni hi kan lo pha khop mai alo te ve ngal sata piro singi bok chuan eng thu king nge helai thleng ron tur kal chewa achin chuakin min han fa thoi teu nelom tak chuan a han ti sara pasal tha chuan a lalnu kan thuron rok tur che hi thuruk ania heta kan local hi kan lal chuan hria se min tulum du hial mai theini kan lal pa hi ral kon lal dar chuna thata zinga mi thin chiale nun rong set mai du amna khat ania itupa hian phuba ala don ani chuan aron ma saro se pui an ngai ni chuan kan lo pui hre hau lo ania kan khole tui mimir te hian zalen kan chak ve hle mai amai ro chu kut thak tu ni ro chu kan thret tlang thak mai si itupa te hian tum nei nun chan anjir ti kan hriat awangin
kan ti ngam lo min hlen chu sak thoi turin kan ron ngen masani hi han ti chara piro chingi chuan animo in hria takin no pangmai an la nia tin in kho emo khodang emo poni se aro se ma hian fapa ani ti hi soi chuak lo sam turin ka han ngen masate te ang seu panu ero ani ti hi chu khoya po su in soi thayang katupa hian atum ahlen chuana matonga in khwa churan mangai ro se ahan tile dap dapa mi khwal ta mela lom na lo lang suak amu chuan piro chingi chuan in mingte minhan thil ula katu te tan po zon suin ol samjok nan ahan ti chuan pasal tha chuan ke hi pasal tha zam lawak ani e tina thian te ming nen lam chuan ahan thil nu chuan eng amata soi hovin chu zan chu lim takin an mangho ta a